Chapter 5 Kar khat meuh liam leh chuan ka pa pawh ka nutei te inluah lian lem lo takah kan haw pui ve thei tawh a. Naktuk hian a in check up leh ang a, a result a zirin kan khaw lamah a haw chho thei mai turah kan ngai. Zui chhoh ve ka duh rualin kar leh mai hian University kan tan tawh dawn a, sum ti heka haw chhoh ve ngawt kha ka duh lo. Ka u tak pawh hian hrehawm a ti tawh ang. Ka u tak pawh hian hrehawm a ti tawh ngawt ang. A nupui ruk bulah pawh awm tam hman lovin he lamah a awm ve char char a, haw tura tih chi ni ngawt bik si lo. Ka nu pawh ka pa ngaihtuahin rawn chhuk ve a duh viau a. Mahse in lamah ran vulh neuh neuh kan nei nual si a, a remchang ngang lo a ni. Ka u nupui ruk chu kan khaw thenawm lawk a mi hi a lo ni a. Ka u thawhnaah mi ai kal zuaiin chuta tanga intawng chu an ni awm e. Phone a a hmel ka hmuh chuan tha ka tih zawng ni lo mahse hmelchhia te sawi tur a ni hran lo. Keimah bik hian camera ka lawm loh em avang hian phone a in post peih em em te hi ka hmu tha ngai lo ve tawp. Tunlai tleirawl tam tak zingah social media an lan ai bak bak a tha in an in post chei chuai a. Ka teimak lohna lam tak a ni hlauh thung. A in post thin te pawh ka haw hran lo. Mahse keimah hi ka lo zak deuh tlat zel. Mate lo kal teh. Ka buhfai sil lai pawh sil zo hman lovin ka nutei min pawhna lamah chuan ka kal nghal dawr dawr a. Nute, rawngbâwl hun tawh sin, a pa muhil mi? Aw a muhil. Mate, Jonah nen hian in ni ve tak tak a mi? Teh daih zel a. Ka chungchang hre ber tura ka rin ber chu a nia. Aw nute. In hmuang khan kan ni ve tawp mai, nui ver ver chung chuan kan ti a. Thutak hmel zeta min melh reng chuan ka nui a tawp riai riai. Tinge nute? Thutak zet chuan ka ti ve ta zawk. A, eng lo ania, ka hriat danin an chhungkua hi hausa hle mah se neuh neuh hi an ngah ve a. Nimin lawk khan a nau hmeichhia khan ka thiannu te dawrah buaina ha lo va siam vak mai a, FIR hial an theh lut bawk nen. Jonah pawh hi ka duhpui viau tawh lo che. Ka thiannu te statement pek lah police hovin an bawh zui duh miah bawk lo nen. Hetiang chuan ram pum huapin an la hming chhe vat ang. Mahse hlauthawng lo phawt la, in inkawp a nih pawn chin tawk hri ang che. Eng ang chhungkua nge an nih chiah tuman an hre lo a nia. An ina leng lut an awm ngai lo an tih danah mi fel tak an nih ka ring lo ve tawp. Ti dawin ka nutei chuan rawngbâwl chhunzawm turin min ti leh ang lawi a. Khang thu zawng zawng kha tinge min hrilh ni? Joe nena kan inkawp hi min support em em tawh lo tihna em ni dawn ni? I hman hunah min lo call rawh tih WhatsApp ah thawnin ka phone ka charge a, nimin atang khan min la rawn be miah lo. A hna bang lah a rawn lut kawi bawk si lo nen a buai viau pawh a ni maithei. Ka phone kalsanin ka pa damdawi tur ka pe a, ka room ah ka u nen an mu a. Kei leh ka nutei kan mu dun thung. Min hawsan mai tur hi ka ui ruah ang reng viau. Pa ber telna inchhung chu eng anga sak pawh ni se a hlu bik ngawih ngawih hian ka hre thin. An haw hunah chuan ka nutei nen kan awm leh rak rak ang a, a khawhar thlak leh ngawt ang le. Kan mu tur ka phone kan en leh lawk chu Joe hnen atang engmah ka la dawng chuang lo. Na, ka ning! ti vakin ka thaw chhuak halh a. Enge mate? Ka nute in tuel a a hmai hru mawlh mawlh chung chuan a rawn ti a. Nute, i nulat laiin tu emaw hei biak duh deuh mahse chhanna pe thei reng reng lo tu che nei tawh em? Zoremsanga hi Zoremsanga hi a ni em em tawh lo. Min duh lo leh thut pawn min hrilh se ka rilru nuam zawk ngei ang. Hmana ta tawh ka la nula char char a, vawiin ni thlengin chutiang chu ka la tawng reng alawm, nui chung hian a ti a. Ka nute hi a la nula reng tih ka theihnghilh leh pek. A huat ka hlau, ka nuih tlawn ta vel tawp. Tawngkam kan phuh chhuah te hi fimkhur a ngai reng a ni. I lam engem Duati? Ka movie en vung vung lai a rawn thlen chuan thinrim thar lehin ka hawng duh lo vel phawt a. Minute sawm tal hawn loh ka tum nen ka kut hlei lutuk vangin ka hawng thawt thawt. Mu dawn chiah tih ka sent a. A pawl a rawn inthai. A pawl a inthai rual deuh thawiin phone call a rawn lut nghal zat. La mai lovin ka tho them them phawt a. Choka chhuakin thlang lam tukverh atang balcony ah ka zuang chhuak leh a, ka zuan chhuahna tukverh ka khar leh thlap hnuah ka chhang ve ta chauh. Ka ngai che. Aw ril leh chauh hmel zeta rawn tih chuan ka dam huai huai hian ka hria. Ka thinrim ve na te kha an muhil nghal vek. An hnar bawrh bawrh tawh zawk. I tha em? I hnai ngah viau ami? A aw chauh hmel em vang chuan ka ti thuai a. A nui suk rih na zawm zat. Ka bulah awm lang engkim a tha vek ang em? Ka kiangah min dinpuiin ka hma tlang sang tak tak hi min lawh ka hma tlang sang tak tak hi min lawn chhuahpui duh ang em? A thusawi maksak zet zet chu ka hrethiam hlawl lo. Mahse a aw chauhna leh beidawnna ri tel chang chang thin erawh hriat hmeih theih a ni hauh lo thung. Joe, i damlo em ni? Ka ti ta ringawt a. A tawng dan hi damlo na tuar hrep nen ka tehkhin ber. Zang ve vawiin tawng ngai lo mah se, hetiang taka aw beidawn thlak hian a tawng ngai lo. Hun kan la hmang dun hnem lo nangin a chet dan engkim deuh thaw hi ka hre hneh ve tawh lutuk. A tawng ka chhuak tlem tein hmaisa hat hetin min siam thei a. Midang bulah tawng tlemin rorum viau mah se, A rilru chhungril erawh a tha tih hei theih a ni lo. Ka pa biak dan leh a chunga thil tih vang ringawt pawh khan misual a ni lo tih ka chiang viau tawh. Tlang hmawrah ka ding emaw tiin min awt thin a, tlang sang zetin a delh beh mek ka ni tih an hre hauh lo, Duati. He ka tlang phur rit zet vang hian midang ang thovin min hnungchhawn san ve ngem? Rei ngel chu inpe lovin kan ngawi dun rauh rauh va. Eng harsatna nge a tawh a? Engtiang taka lian nge buaina neih ka hre hek lo. Hnem turin thiamna engmah ka nei lo va, a theih patawpa inbun ruah theihna hmun nih erawh ka duh em em thung. Kan inzawmna chu eng pawh lo ni se, ka hriat chian em em tak chu he mipa tawng tlem tak hian ka thinlung hmun ril lai ber a dik pha thin tih hi a ni. Ka kal aw, ti vutin University bus nan hman loh hlavin ka pen hlawk hlawk a. Taxi fare a to thei si a, bus a kal hram hram ka duh. Ke a han tlen mai thei ni se tha tur. Ka pa dinhmun Pathian zara a that chhoh zel vangin kan khaw lamah an haw chho tawh a, ka vannei siamin bus ka nang hman hlauh e. Tunlai chu kan buai tlang viau mai. Hna dang zawng lovin ka nutei dawrah ka puih ve a. Hlawh ka duh lo chung min pe ve bawk nen ka rilru a hahdam sawng sawng. Zan lamah kan inchung te nau tuition ka pe a, tlem tlem a ka inkawl ve beuh beuh a nih chuan ka u nupui neih hunah eng emaw tal ka lo ti kaw ve thei tawh ang chu. MZU ka thleng chu a wow hi a ni tawp. Film a kan hmuh fo tawh mah ni se a pui hi a ni tawp mai ni. Ka sawi fiah thiam lo zawk. College angin tumah naupang chhia takin an che ve tawh si lo. Kan buai buaiin kan buai a ni tawp tawh ber. Kan major subject ah kan insawr bing tawh dawn bawk nen ka phur tak zet. Mi puihna hmangin classroom tur pawh ka hmu ve ta thuai a. Rin ai takin English zirpui ka ngah dawn. Mahse tlangpuiin tam zawk hmeichhia kan ni. Khawvel pum huapa chhiar pawn love story tih vel ngat phei chu hmeichhia te hian kan chhiar hnem zawk ang. Literature ah hi chuan han tui viau mah ila. A thleng sang zawk chu mipa an ni zel ang lawi a. Thil mak ve tak chu a ni. Hmeichhia te hian a thu leimu kan phawrh chhuak zo lo nge ka hrethiam chiah tawh bik lo. Min lo hrethiam lawk, kan club hi lo zawm ve ta che. Tia ka hma lo ding mipa sang zet chu ka melh chho ha a. Kei ka thu bawk si nen ka van va dak tep zawk. A sam kir buk chiat te chu a inhmeh reuh lutuk. Ka Philippines film en thin, On the Wings of Love a a changtupa nen khan a inang tak zet. Mahse ka mitah chuan Joe-a a la tha fal nalh thung. He pa pui pawh hi a pa te hruai turin a zin chhuak a, ni li zet kan inhmu tawh lo. Text vel a inbe rual kan ni tawh lo bawk nen kan inkawl ngun ngang mai. Kei chu club zawm vak hi ka duh lo va, club zawm chu a that rualin master a ni tawh a, ka zirlaiin sawrbing a hun tawh tak zet zawk. Chuvanga hetiang a chhang pawh hi ka ni. Lehkha zir lam a ti buai dawn hleinem, bakah zin chhuah zeuh zeuhna chance a tha dawn lutuk a, i inchhir ka ring miah lo, a thlawnin a la join theih zui, nui heuh heuh chunga a tih leh chuan ka lo inngaihtuah dawn nia. Tiin an club inkaihhruaina bu chu ka laksak ta ringawt a. Ka chelh din rei leh sawi tur a hre hnem tawlh tawlh dawn tih ka chiang. Engpawh ni se Samsona ka nia, nang ve le, tiin a kut a rawn phar a. Isabella ti sepin a kut ka lo chelh let vat. I inhmeh reuh hle mai, Aizawl a cheng hlun i ni em? A tih chuan tawngka chhang lovin lu ka thin khum ringawt. Fel viau mah se min hnaih turin ka duh lo. Thian anga in en tih vel hi chu hmeichhia leh mipa inkarah leh nghal phei hi chuan a buaithlak duh em mai. Ka lawm lo tih a hria nge midang bulah kalsawn ta thuai a. Ui, Samson a chhiat loh zia kha. Tinge club chu i join ve mai lova? Tiang khan tumah la sawm ngai lo asin. Ka bula miin a rawn tih hluai chuan ka melh deuh ha a. Sam tawi mat, chair lampang a ni a, a hmel erawh a tha reuh zek lehnghal. Nuih sakin ka lu ka thinsan mai. Isabella maw? Matei ka nia tiin a rawn inhmelhriat tir nghal thlap a. Ka chibai theih nan a kut a rawn dah chhuah chuan ka vuan let thuai nangin a ban chuan ka mit a la nghal zat. A ban ka en tih a hriat veleh a kut la let thuaiin a kawr ban tlawn pawh tawm vek chu a pawt thla nghal sawt sawt a. Hriau invihna hnuhma lian zet zet a awm tuar a. En lo thei a ni lo nen ka inthiam lo tak zet a ni. Pangngai taka lan tumin hma lam a melh ngar a, min be leh tawh lo reng reng. Dar engzat angin ban dawn tih message rawn thleng chu khi var varin ka chhang mial mial. Dar hni niang tiin ka thawn a, Ok, ka rawn lam ang che tih a rawn thawn let rual chuan ka call zui nghal zat. Mizoram ai rawn let tawh maw? A tawng hun pawh nghak lo chuan ka ti nghal zung zung. Ka pha lo, he mipa nel awm lo zet hi ka ngai lutuk. A taksa hrawl zetin thlamuanna min pek ang chiahin ka kiang hnaih a awm loh chuan ka ngai nghal veng veng zel nia. Aw, ka rawn thlenna la rei lo, ti thawp supin min chhang a. Ka lawm lutuk hi ka au chiam lo chauh. Tu pawh kan ngaihzawng vawi khatnaah te chuan ka awm ang chiah chiah hian an phur ve hluai tho vang. Ka sawi chu ti nghut a a rawn tawng leh chuan ka lo ngaithla hauh lo. Sawi tha leh la, inthlahrung zet chuan ka ti a. Ka rawn lam tur thu che ka sawi a ti leh nghut a. A thusawi ka ngaihthlak loh vanga a hmel nur deuh nang tur ka ngaihtuah chungin ka khi leh ver ver tawh. I chau lo vem ni? No problem, gate ah ka lo nghak ang che. Ti lehin kan inbiakna kan ti tawp a, chawhnu lam chu hun a kal muang lutuk ringawt. Ka phur lutuk vang nge pawh ka hre lo. Banga sana intar te chu en sekin a chang leh a dik lo nih ringin ka phone phawrh meuhin dar zat ka en leh thul. Hahthlak hian a. Dar hnih leh chanve a rik dawn meuh chuan ka zam leh em em ang lui a, ka inthuam dan te chu ka insit thar leh hnuhnawh. T-shirt dum nghawng vi leh jeans ka ha mawl tawp a, tlemin inchei ve deuh ila tha tur. Isabella, incheina ngai pawimawh mi ni ngai loh kha tiin ka inhau leh thul. Thiannu, ka lan dan hi nge an? Tia ka bula thu ka zawh chuan min chhang lovin min en hu ringawt. University gate ka thlen chuan ka ding chawt. Ka bialpa ve em em chu a sei chhuahin a motor nghengin a lo ding sawi deuh a. Hmeichhia mai ni lo, mipa te thlengin an lo melh tlawk tlawk a nih chu. Tinge gate lat deuhah ding tura ka lo hrilh mai lo le? Kal vat ang, ti sepin a bul ka thlen chuan motor a lut turin ka nem nghal rawk rawk a. A mak e Joe lut thuai teh. Lut mai duh lova a la tawi khawmuang chu. Ngei zetin ka melh rawm rawm a, A tha alawm, Zorem ler, i duh tawkin nula ho chu thlir rawh, ti vakin ka kal tau nghawng nghawng. Ler leh lutuk mai. Motor atanga rawn chhuah kher pawh kha a ngai lo sin. Duati, tia ka bana a rawn vawn chuan ka thing thla hnawk a, Enge, i duh tawkin nula ho chu thlir rawh. Keimah min hmuh tum a rawn kal pawi ni lovang. Zirlai nula chhe lo deuh deuh kha ka va thlir teh ang tiin i rawn kal zawk a nih kha, ti barh barhin min vawnna phelh tumin ka thing nawk nawk a. Bawihi leh ti hlukin a aw rawl chhuah meuhin a nui zui hawk hawk a nih chu. Ka ngaih em em hian min ngaih let beiseiin hah pawh sawi lovin ka rawn pan ve che nia. Chuan nang teh reuh hian lerah min chhuah daih a. Ti supin a awmah min kuah bet a. Thinrim a sawi a ni lo. Mahse ka zuau leh lutuk hi chu aw. Lut tura ka hrilh lai che khan lut ve mai ta che. Tinge hmeichhe dangin hmuhnawm ti zeta an thlir che kha i hrethiam miah lo em ni? Ti ṭiavin a kawngah ka ṭham tawk a. A taksa chet dawt danah a nui tih hre mah ila ka haw duh ta em bik lo. Ka bialnu thik thu chhe ve em em te nui sukin a rawn ti leh hlut ṭhin. Chutia rawn ti apiang chuan thinrim derin pawn lam ka hawisan hmak zel a. A lawmah tak tlaiin a nui ri leh thin a. A nui ri lah ka tan ngaihnawm a lo tling leh zel nen. Thinrim tawh lo mah ila ka thinrim der ve tang tang. I pa chu enge an? Pangai tak chuan ka han ti a, a pa chanchin ka sawi lai chuan ka tim deuh. A kal bo chhung zawng khan a pa dam lo lam tura kal a ni tih hre tho mah ila, a chanchin reng reng ka lo zawt ngai lo a nih kha. Tinge maw chinchang hi ka hriat loh em em mai le? A zia tawh viau e. Mahse chemo khai a zo lo deuh nen in lamah kan chhungkaw doctor in a enkawl rih ang. Tia min chhan chuan ka bu ve nghat a, ka ngaihtuahna erawh a kal ding viau tho. Sum leh pai harsatna nei miah lova sei lian a ni chungin a nunah thawven leh hahdam tih reng a nei bik chuang lo. Keini'n sum mamawh a, theih pa tawp tak meuh meuh kan chhuah a, kan beih laiin anni chu sumin an nun a tihlim zo si lo. Sum leh pai neiin kan duh duh neiin lei thei ta ila, keini hi kan hlim ve kher angem? Kan awh ngawih ngawih thin te nun hi belhchian chuan kan dinhmun ai pawh hian a lo awh awm loh leh chho ngawih ngawih zawk thin. Hello, Joe aw vawt ruiin ka ngaihtuahna a rawn hruai peng a, a benga airpods a vuah atangin mi a be mek a lo ni. A hmel lang chang tawlh tawlh avang chuan a thu hriat chu thu lawmawm lam a nih ka ring lo ve nghal tawp. Mipa naupang pakhat lek pawhin veng zo lo va maw? Ti leh hrawkin a bag a pawng tawlh tawlh a, ka rawn let har lo ang. Delilah kha lo chhuah tir tawh suh. Thaw hrawiin a steering dawm lai chu a chum zui pawp a nih chu. Ka lo inring si lo nen ka au thawt bawk. Joe! Ka tihpalh duat. Ka hlau hmel chu hmuhin a inthunun nghal thuai a, Hey, a pawi lo, buaina i nei em ni? A inthiam lo hmel lutuk chu a khawngaihthlak zawk. In lamah let vat ka ngai a, min zui lawk mai thei ngem? Min melh chunga a tih chuan umm ka lo ti vat a. Keimah vanga buai chung chunga rilru tawt deuha a awm ka duh lo. Mahse an ina kal erawh hreh tak tein ka hreh. A nu leh pa te an lo la haw tawh zui. Chu mai a ni lo. A unaunu maksak zet tia an sawi fo thin kha a la awm dawn leh nghal bawk si. Lalpa thlamuanna min pe lul teh. An in lian leh ropui zet kawtah motor a ti ding a, ka chil ka lem khalh bawk. Joe, ka hruai tel chan che hi i hria em? A bianga mittui rawn luang chhuak ka hmuh chuan ka kuah bet nghal thlawp a. A hnungah chulin a thusawi vang chuan Kei pawh ka mittui a tla hial a ni. Ka tihpalh, ti sepin a hnungah ka chul sak a. Tihpalh tih aia thuk zawk sawi thei ila ka ti tak zet. Ka taksa te ve tak chu nghet zeta min kuah betin thawk harsa khawpin min kuah bet a. Mahse thil tawn rapthlak zia ngaihtuahin tuna ka thawk that theih loh ang hian kum tam tak chu a lo awm tawh ngei awm si. Ka hnathawh laiin ka nauin min rawn call a. A pawimawh vak ka rin lo vangin Ka hnathawh ka laklawh bawk si nen call ka lo reject a. Ka nau min mamawh ngawih ngawih tu a mang an tawp khawk laia min rawn call na kha ka lo chhang duh lo a nih chu. Ti supin a hmai a tuai thuak a, keiin ka lo kuah vat thung. An in kawta thutna an siamah chuan kan thu dun a, darkar khat dawn kan ngawih dun hnua a thusawi mal tin chuan min tihriawm tak zet. Ka hna chauh ka buaipui laiin kha misual kha kan inah lo lutin ka nau hmeichhe awm nem zawk chu a room ah a lo luh chilh a. Hmeichhia mah ni se, inven nan tiin room a lo kalh hnan chung khan a room kalhna ti chhiain a lo lut ta tho va. A lo indanna chuan a ti thinrim zual sauh a, a sawi sak hrep hnuah a pawng sual zui a. Ina ka haw a ka hmuh ve meuh chuan a room ah saruak ngal ngatin thisen nen inchiah piah nuaiin khumah a lo mu reng tawh. Damdawiin thlenpui vat lo ila chuan kan inchhan hman kher lo vang. A nun tihrawm zual turin a rai tih kan hre chhunzawm leh a. A pawngsualtu fa ngei a pai tih ka hriat rual a, peih tir mai ka duh laiin nau tih tlak nan a lo tlai tawh mah mah si. Hnem ngaihna thlawt ka hre lo, hmeichhia ve tho ka ni a. Ka chunga thleng tur ang pawn ka dah chhin ngam lo zawk. Ni lo. Tu nu leh pa mah hian an fanu leh an farnu te chunga thleng turin an duh chhin ngai lo vang. An duat em em an fanu kha. Misual tu tih hriat lovin hmeichhe tana thil ṭih bai awm ber pawngsual tuarin thi ṭepin hmu ve ngat se ka ngaihtuah ngam lo zawk. In ka thlen chuan engmah ti lovin ka room ka pan a, ka khumah ka bawk nghal thlawp. Khatiang taka rapthlak kha an tuar ang tih rin ngaihna reng ka hre lo. Delilah pawngsualtu ber lah jail ah kum thum a tan hnuah a tlan chhuak leh zui a. Tunah tuman a awmna chin an hre lo leh nghal. Tu pawh chu lo ni se, nuamsaiin a awm ka ring miah lo. Nula pawisawi lo chunga khatianga che duhtu mihring chu. Pathianin hremna pe mawlh rawh se. Joe sawi danin Delilah hian depression neiin Rameses dah bo chak chang a nei hial a, a rilru buaina fapa hauh tlat chang a nei bawk. A chang leh pangngai taka a awm hnu rei lo teah a ngai ang bawkin a buai leh thin. Ka hmuh lai kha chuan a dam that lai ber a ni ngei ang. A tuartute vek an ni chungin Rameses pawh a bang bik chuang lo. A chenna hmunah kimki zetin a chhungte ṭih reng rengin a nun a hmang ve mek awm si a. Naupangte tana tawrh hrehawm ber tur ngaihsak lohna nen nitin hun a hmang ve bek bek chu a ni dawn si a. Ka va han lei nat tak em? A pa sualin pawi lian tak khawih mah se, ani sualna nei lo leh zelin a tawrh a ngai ve chu hrehawm ka lo tiin ka ipik ngawih ngawih. Jonah te tan lah Nitin an farnu duat laka rawng taka chetu Rameses an hmuh apiangin an hre chhuak ziah awm si. Mangram Chapter 6 Ka hma Professor thil explain mawlh mawlh lai chu ka rilruah a lut thei thlawt lo a ni. Joe dinhmun khirh khan zia ringawt darkar tam fe ka ngaihtuah tawh. Chuan, kha pa misual lutuk pa kha jail atanga tlan chhuak a nih chuan pawi eng emaw a khawih leh ka hlau takzet bawk. Hmeichhe pakhat nun a tihchhiat vek tawh hnuah midang nun chu tihchhiat sak belh tawh lul suh se. Miss Bella, hello Miss Bella. Ka bula thuin min rawn nghawk sawk chuan ka ngaihtuahna ta ka harh chhuak zawk a. Dingin Professor hnenah ngaihdam ka dil hnuah inthlahrung zetin ka thu thla leh riai riai. Ka zirlaipui heti zat hmaah ka che chhe let der mai chu nia, a va zia lo thin tak. Bella, nimin a rawn hruaitu che nen khan eng inzawmna nge in nei a? Ka bula thu Matei chuan rawn ti sep in, kei erawh Professor in min hmuh leh hlauin ka chhang ngam lo hrim hrim. I bialpa ni em? A rawn tih leh zet chuan ning zetin ka lu ka bu nghat. Professor in min hau zo chiah tih hre reng chungin tinge maw min biak luih chiam le? A mize thawveng lutuk hi ka ngeinat zawng a ni mawp lo. Chutih rualin thu han peh hel leh tih chut chut a nei lo hi biak a nuam viau lo i. Fimkhur rawh aw, Professor chhuah hnua rawn tih leh chuan engvangin maw ka lo ti vat a. A ban phar hluaiin engmah mawle? Tu pawn Jonathan te chu kan hria lawm. A hausak bakah hmeichhia te duh rawn a ni bawk a, tiin a bag ah lehkhabu a khung zawm nghal daih. Leh lawi thin hian Mahse sawi dik tho mai. Jonah hi chu kei ngei pawh hian hmeichhe laka tlak nat zia ka hre ve tawh. Khawi i lo kalna apiangah thlir zui ngawih ngawih tu a nei reng zel a. Nu tam takin makpa tana an awh ngawih ngawih he mipa hi ka ngaihzawng chu a ni si a. Kei ve mai hi chuan ka phu hlawl lo a ni ber. Mahse, mahse ka theih chhung chu chelh a, midangten an hriatpui ve hauh loh, delh bettu laka tah hi tlem tala chhawk zangkai ve ka duh takzet a ni. Ka ril ṭam deuh vangin canteen lam panin ka kal a, ṭhian han tih tur ka la nei bawk si lo nen mahni chauhin ka kal rek rek a. Hmana ta tawh ṭhian siam a, han inkawm bawrh bawrh hi ka ti mi vak lo va, best friend tia han sawi tur tak ngial pawh hi ka nei lo. Mahnia ka tlei tawk em em vang nge pawh ka hre lo, ṭhian kawm chakna hi ka nei ngai reng reng lo. Mahse tunah chuan ṭhian ṭha deuh ka harsatna te ka duh tawka ka thlen ngamna tur pakhat tal chu ka mamawh ve ta hle mai. Canteen ka thlen chuan veg momo ka order thuai a, ṭhutna ruak zawnga ka hawi kawl vual vual lai chuan ka ṭhutpui nu bawk khan a kil ber aṭangin a kut a rawn vei leuh leuh a, ṭhutna tur dang a awm si lo va. Ka mawhmawh ei tur chawiin Matei thutna lam chu ka pan a, hmeichhe pahnih ngawt thutpui a lo nei sa a, tihian a bula thu turin min lo la vei ve ngat ngat chu a nia. Hei, inpuar tawh tho, va chhuak tawh ru. Ka thu fel chiah tia thutpui hmasa te a tih dan chuan ka nuih a ti za kher mai. A tawng dan teh tawp kha a cute lutuk. An ni pahnih kha kan senior te an nih kha, chuan ka unaunu te pahnih an ni bawk. A tih chuan, A nih chu mawle, ka lo ti ve mai a. Ka momo ka ei zui nghal mawlh mawlh. Rin ai takin a lo tui ziak leh nghal nen pali lai ka ei tawh. Ka cousin te an nia, ka pa te unau lam atang. Ka pa te unau hi pariat lai an nia, an la dam vek bawk sia cousin ka nga sin aw. Kan vai chuan tiin a chawl dat a, a kut meuh phawrh chhuakin a chhiar zui nih chu. A chhiar zo ta ni ngei ang. Kan cousin zawng zawng hi kan vaiin 18 kan ni. A pa te unau chi hi chu chak ve hrim hrim a, a tih chuan ka nui chhuak hawk a. Sawi awm leh awm loh hi a hre lo reng reng. Amah ber lah chu kei ai ring daiin a la nui zui. Thian hmel tha ve deuh tawng thei vak lo kawm tur ka duh thei lutuk a, inkawm ziang aw. Ka bana uai hnuh hnuh chung chuan a ti a. Ka kalna apiangah min zui ve zel a, bathroom thlengin min zui zawm char char. Ka number te ka pe ta ringawt a, ka rin ang em a kawm nuam lo a lo ni miah lo bawk nen thian pakhat chu ka chhar ve tihna a ni mai. Chawhnu lamah subject khat chauh kan nei tawh a, University chinah chuan nei nei kual mai mai tura tih chi mai mai ni tawh lo. Theihpa tawpa bei a ngai ve tawh, linguistic vel ngat phei hi chu a har tak zet. Class kan lak zawh chuan ka inkhung mawlh mawlh a, ka nutei dawra kawi ka ngei vangin Joe pawh kan ban hma tur thu ka hrilh duh ta lo law law a, ka nutei dawr ka thlen hnuah ka hrilh tawh mai neng chu. Matei nen bawk inzui chhuak lehin gate lam kan pan dun a, a tawng mawlh mawlh reng a, ka inngaihthlak lam hna ka lo thawk thung. A sawi kar lakah ka lo tawng ve zeuh thin tih loh chu amah tawp hi playlist hi a ni ringawt. Bella, ka hnung lam atanga min lo au tun awm chuan ka hawi let a, kha Samson-a bawk kha. Nizanah pawh khawi train nge neih pawh ka hre bik lo, ka number ah min lo be ringawt tawh bawk. An club join turin min la sawm char char bawk nen, hnial dan tur tukin khan ka ngaihtuah chiam a, ka hre thei der lo leh nghal. Kan club chu i lo join dawn ta em? Lal nui ringa a ni tawp. Amah hi ka hmu piangin a nui var var zel a, ngeinat awm hmel viau mah se, min nawr leh lutuk a, ka ning tlat tawh. Ka chhungte hian club zawm an remti vak lo va. Tiin dawt var ka sawi ta ringawt. Luhman pawh awm lo va sin, a hmingin i rawn tel ve ringawt dawn nia, member ti tawmtu ah pawh a la ti ta ṭal nia. Engtin nge maw kan hnial leh ang ni? Club zawm chu amah kher ni lo se chuan pawi ka ti em em pawh a ni lo. Mahse nizana min rawn biak dan vel aṭang kha chuan ka hnaih chak zawng a ni tlat tawh lo. Session thar lamah ti zawk mai ang aw, tia ka inher tur chu ka banah min rawn pawt ding leh rih. Min thlah teh. Nava thlah tura tih che kha. Joe awpa zet ka hriat rualin a lam ka hawi nghal a. Suit dark blue rawng inbelin tai erawh a awrh lo. A kawr hma chung lam kilh pathum kilh lova a dah chuan a ti lang pah zual ngawih ngawih. A mitin ka kut a melh ngawr tih ka hriat rual chuan ka kut ka pawt let vat a. Duati, lo kal rawh le, ti supin a lamah min pawt hnai a. Kei min biak dan leh Samsona a biak dan chu danglam tak a ni. Ka kut tangah a kut rawlh lutin thlah mai a tum lo tih hriat zetin min chelh nghet zual sauh bawk. Nava. Ka bialnu in a zawm duh lo che nih chuan nawr lui hauh suh. Chuan a hnehah pawh hian awm tam lo la i tan a him zawk ang. Warning a pe tih hriat zet a ti hmugin ka darah min kuin gate lam panin min pen pui nghal a. Lawk aw, Mate engtin nge i haw dawn? Matei reng ka lo hre chang tawh lo. Kei chu scooty ka keng a, naktuk ah kan inhmu dawn nia tia nui ver ver a min chhan takah chuan ka mang tha ta a. Ka kianga hneh zeta steering control tu chu enin ka nui leh var var thin. Nichin maia a chet dan kha naupangin a thil ei tur neih chhun hauh tak te a hauh hi a ang lutuk ringawt. Nge nia? Tih pah min rawn melh leh zuk chuan pawn lam hawisanin ka nui leh ringawt zel. Titeh Bawihi. A tih tak hap ah chuan a lam hawiin ka insiam rem phawt a. I thik thu chhe lutuk kha i lawmawm em alawm. Ka tih chuan a phun hluk a, thik thu chhia tih chu a duh lo ve hle mai. Kha pa khan a tibuai ngun che em? A tih tak daih ah chuan min tibuai ngam tawh miah lovang. Min rawn be leh ngawng ngawng pawh ni se, bial palian pui sihsen tiat rilru pu ka nei ka lo ti zel ang, ka ti a. Ner nungin min rawn en a, lu thing nghutin hma lam a hawi hmak. Ka nutei dawrah kal ka ngai dawn a, ka tih chuan a bu nghut a. Ka bulah hian tawng tam ve deuh se ka ti thin. A rilru a awm ang zawng zawng te min hrilh vek se. A theih pa tawpin inbun ruak se, a zang khai sawt awm sia. I nutei chu ka be tawh, hruai duhna che ka nei, a tih chuan ka zawt nghal vat a. Thuru ka ni rih, tih bakin min chhang leh pek lo. Min hruai duhna hmun kan thleng chu ka kal chak thin em em na hmun a lo ni a. Thlalakah chuan ka lo hmu fo tawh thin. Joe, ti sepin sawi tur pawh ka hre lo zawk. Nula leh tlangval te mai ni lo, thian zaho an len thinna a ni. Hangi lunglen tlangah min hruai nia. Mi tam tak, Aizawla cheng hlun tan phei chuan an kal fo tawhna hmun ni mah se, keini ang district dang daih cheng tan chuan kan ral khat hriat ringawt zel a. Aizawla han kal ve chang lahin hun kan nei ngai bawk si lo nen. Kan lo ral khat hriat ve ringawt thin hmunah nge ka ding ve chu a ni si a. Lo kal rawh le, min chalh tlat la. Hawi kual vut pah chuan a ti kher a, a chhan pawh a chhan pawh nula leh tlangval kal an awm ve nual vang a ni, lal thik thu chhe ber a nih hi. Kan awmna hmunin a zir bawk nen kan hma lam chu ka mit chhing phal lovin ka thlir vawng vawng a. Ka hriat reng nan tiin ka phone ka phawrh a, thla la ang aw ka ti chu a phur lo teh e. Chanchinbu velah pawh a lang fo thin reng sia, Maw, ka bula thlalak i duh lo mi? ka tih chuan a dawh ve ta hle hle a. Selfie in vawi hnih ka click a, ka duh tawk der. Camera ngaina ngai lo tih takah han lak vel dan pawh ka zei lo. Ka nawm danin a zir bawk a, a nalh reuh tho tho. Ka phone min laksakin amah leh amah a inthawn nghal zat a, wallpaper ah a hmang nghal zat bawk. Joe, thil ka sawi mai mai anga lo ngai haw suh aw, zam tak chuan kan ti a. Ka hnungah thuin a bawp karah min thut tir a, ka hnung lam atangin min kuah hlun nen a taksa lumna vangin thli thaw hle mah se vawt ka ti hauh lo. Ka thusawi chu a pawm tih hriat nan ka nghawng a rawn nawk a, zam hle mah ila sawi ngei ka duh si. Duati sawi la. Ka beng bula a rawn tih thawp sut chuan ka thaw chhuak ham ham phawt a, Ramesesa chungchang a nia ka tih chuan insangmar sauhin ka darah a khabe a rawn nghat zui a. Vanduaina kar tak meuh meuh a rawn piang chhuak ni mah se a duh reng vang a rawn piang a ni bik lo va, naupang mai a la ni si nen a tana hrehawm dan tur hi in ngaihtuah tel thei ngem? Mi pakhat sualna avanga naupang pawi sawi lo Chhia leh tha pawh la hre hrang hleih lovin a lo tawrh ve zel hi a fair lo i ti ve deuh lo maw? Dam tak chuan ka ti ta duah a, thinrim dawn mah se ka sawi ngei a ngai tlatin ka hre ve tlat. Rilru tha em em nu, ka rin loh lam daih a nui nghawr dut a rawn tih chuan ka bang bo leh ang viau lawi. Thinrimin min hawsan vang vang duh ka lo ring zawk kha ania. I thinrim lo maw? Hawi let deuh ha ka tih chuan ka hnarah a lo piai zeuh a nih chu. Chet mai nachang pawh hre lovin ka awm ngaiin ka awm reng. Nimina min hmuh danah kha chuan Ramasesa laka nun rawng reng turah min ngai nih hmel. Duati, mihring fel famkim chu ka ni hauh lo. Thinrim a han insum theih loh lai ka nei thin bawk. Mahse khatiang kha a hmain a la thleng bik lo a nia. Delilah in a fapa ngei a huat ber lai pawn ka veng him hram hram zawk zel. Kan thisen kai a ni a, a pian tirh a kan thlo thlak phal loh naupang kha tun thlengin a la ni reng bawk. Ka nu leh pa te ngei pawn an duat lutuk. Naupang dang anga harh vang a nih loh vangin kan enkawl uluk em em bawk tia min hrilh dap dap takah chuan ka zak leh hnuhnawh viau mai. An chhungkua naupang laka tharum hman chingah ka ngai ang tih a ring hial zawk mai thei. Tinge ni ang mipa hian naupang a tina thin ang tih ka lo rin reng reng zawk ni. Kan let leh meuh chuan ni a tla fel tawh. Khua pawh la thim fel chiah lo na a, thim ang tluk chu a ni tawh tho. Kan inluahna zawnah motor a ti thi duk a. Ka bag akin ka seat belt hren ka phelh hnuah, A ni aw, tih a chhuk mai ka tum chu. Duati. Tia min auh vang chuan ka thu leh rih. Enge tih nana a lam ka hawi chuan rawn nawn hnai thutin ka hmui a pet nghal ngawng ngawng a. Ka thiam ang tawka ka lo chhan let ve na chuan a ti phur zual sawt nge. Ka bekah dawmin min ei zawh vek tum ang hrim hian ko ham zetin min fawp nghal min fawp leh tawn tawn a. Tawh hlawp hlawp a kan inthlah hnuah ka chal a rawn tauh dat a. Ka mit ka la chhing reng thung. Ka ta ni reng ang che. Ka ta. Zoremsang a tah bik chiah, ti supin ka hmui a si leh thuak a. Kal rawh le, ka thlen hunah ka rawn piang che, tiin a thutna ngaiah a let leh a. Min ngaih hmel zet a, min en ngawih ngawih in a nui suk a. Bawihi, i chhuk vat loh chuan kir leh tawh lo turin ka hruai haw mai ang che, thutak zeta tih takah chuan nui hakin kawngkhar ka hawng zui nghal a. A bulah ka awm char char chungin Tunah tak hian mak takin ka ngai thar ngawih ngawih. A kianga awm ka la thla hlel a, ka bula awm tura la chelh rih ka chak tak zet. Ka huaisenna in ka kianga la awm rih tura hrilh a ngam si lo. Kan story te ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi milo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu zung zung thei ang.